lamang, patyan fucking mo lamang. Wala, tutorial. Color. Tiếng gì là còn xiêm đơn này. Chuanin tira text masang linin living chuanin font hi payback thì kan mangang chuanin size hi 40 bela hendai 40 bela chuanin var kan tanga chuanin kan te phayon chen che hang da riang chuanin hei hi blending a hanin 25 vel hi tawk chuanin kha kan duplicate leang duplicate chuanin a chung zawk ah hi kan ti var kha blending hi kan pe fu leang tikhan chuanin lim kha wipe ta kan du tanga wipe kha en na kan da ma sang chuanin first scan pakina na so ka hianin en kan pai chawa 74 variant kan pay down tani sign for start akan dalinga start kata 0 ise takhanin 84.7 dan pera pandang tekan ini ditani chuanin khania kha heta kilami kan hutanga kan hutleang chen heta chung veilam pangparami kan hutanga an khop tan tani chuanin wave effect kan hutleang distortion wave warp kan tanga wave warp hi face hi pathum kan tang keyframe first center last tikhanin first hi first 0.19 akan tanga chuanin 0.90 chuanin center yan 0.48 kan dalang
chuanin last ah hianin 080 kan dang chuanin hlim kha tichuan kan dang kan kupiang chuan le lam dah lenga base kan put lenga tikhanin chuanin spacing kan khawih pa sa le lawang spacing pawh 3 pathumah kan dah leng keyframe first center last chuanin the first zoki 2.4 ah kan dang chuanin center kha 3.3 kan dah lia chuanin last hi 3.6 chuan chuna kan ti kha kan paste chawanga paste curve tikhan kan tahni chuanin kating han kan siam na chuanin ka siam zo khanin chuanin kha note ta kan ti em dor ta ni a em chi kan dah dona chuanin kan export ang exposure at save na chuanin note video kan load leng projects chuanin Resudio custom kan danga 720 1250 akan dang chuanin a sen kan pat lenga a chung ber media kan patang video pat lenga chuanin kan video kha oma chuanin hei kan patanga asset store kan lutanga close scan kan patang chuanin tikhan playna tikhan chuanin engi color kha hring ka kan du chuanin tikhanin hring kan patanga tikhanin ka zong khan mai chuanin kha heta a ho kan hmet lenga kan export ang